dar thup ngo pui pasal tha sang to na bung som palina ziak tu zela boy tlung pasal tha chon nga ka thu sei zo chuan upaleng khara chulo tong chuakin a enga in thlathun em mai chule hela lalin sungeron chuang lut ngai lo po I nung lama kan lo soiruk sepini laya I thuron pau puya itim em mai ni ke chuan khuan uzara eng kan ti em lo fanga in zukram chua chu ka kham ran hau lo mai tlangwal ram mua chuak lo po hei za in omalom mo lo ti ve chara upa rang ru ma chuan ni pangak zukte chua pui takte khai kan tlangwal te theina san ziala kan muin kan hren he luyalom khuanu na beng lo chi lo se eng ral po lo lian se ke kan tlangwal te a hian kangaya ngam siai takasin aki tha angho sein ron loi lu drup donia chongtin lerin alo mal som nge yang cheu ti in kamalo che chil ve tak ngata chuan upadang te point anrem ti thu in anron silve ta thlia uparang ruma bok chulo tong chuak lein lalpa dar lian kuala han mel ha chung hian lalpa hei hi kan lo manghil de rani kan tlangwal teram mutla na kho chu san lo tura mi paral kai rual to phot chu kan lo tingot hi ti hian siam rem te takangu lalin irem ti ani chuan a han ti chuan laldar lian kuala le au pa te chuan sang ru makam chak chua chu ngai tua pa akam liam lo chuak le tur chuan ngai chang zui thapa sang ru ma chuan kan tlangwal te riak chuaka sa chang du ru rengemo lo lam eng ilo ti tur dap du te an lo om mial thu hla ram chuak riak zok du tan zan nga bak are bera thang bo lo ni se khokai tur zonga chuak tur tan an chua ngai thu chiang tak lal le upa te hne naron thlen masak phot ni sela an chua du chan te lal le upa ten chik taka kan lo ngai tua pui theina turin zalen deuh hlek chuan khopmi mimir te hi ida takte ang u vui vai thin lungna kan lo in siam pal hlau dange a han tia laldar lian kuala chu nui sunin ani tak mo in khuwa khirna kan lo ti khawlu tuk dewatin ani ka upa pasal tha rang ruma soyang khan kalphung kan thak don nia atia chon nga ka chu han melin pasal tha zukram chuak takteu ma se khoilam hoya tang point ral anron mom theya in palchina chik takle fim khur takin hunin mangthin don nia ka kho him chan te in ni tak zete nga ka zuram chuak takteun sajuk chek mol ho pa cha ko malom mo a han ti chuan pasal tha kum chir liam nem to tak po chu nuivar varading hluain in chunga kalom tak mewe nie ron hlotlin nge chu kan tum po aniang chu ati lai chuan nu rol ring davin an fa te kholai chuak an autak thata chuan tuk chuan man in lam thewa bar turin upa te po an trin dar ta sang hloma chumini tuk chuan ei kham nisan lam to a chuan pasal tha chon nga kale anaw te mi som don chuan zuksi tlan sajuk phe thlu ngei tumin ram lama anin zuiliam veta dia chuti lai mekin bung zau tlangwal ram mua chuak te point an khoram walchin an pel thui to hle a kalpa hruizik eng ilo le kamra ran te chu akzelin buk an sual tika po zanria me tur chu phang lova khosak theina tur chu an aknual to rengani pherkai khorau san lam chu panzelin tuna chuan pherkai khuwa po akara zan khatan ria chuan an thlen mai thei to porin ome luite tui thiang thap ka mai vodrai mai lo luan her na mun an thlen chuan pherkai valupa chon khuma chuan valupa sel luai hne na chuan valupa pherkai khuwa zanria kan tum chuan khomong tui khur luite atangin khuwa chulu afu zokang
kar kong hnim sut ai chuan ati awangin an kalkual ta hret zawk ani an cholna kam mun rem laia chuan buk lian lem lo mun nga laia sa in som zelaria rilru ka buk panga hi sapo an ni reng ani tlangwalte an in dai zai boka zanria po pe thuain khua thim chian ma in zanria an bar ve ta thuaya heti mek lai hian lungtian pasal tha ngun lingale anaw te chu an mel lungtian khua alolan le tak lok lo awangin lungtian lal thutluk na angin pasal tha chuma ho chuan mi som rual te chuan ngun lian le a ho te chu nu chu an ron bi chun zom ve chia chuma le anaw te hian nu ma mu har sa to tak an chui thei soi soi atangin pher kai khomong pial tlep luite chu an ron bi lut ve chia lungtian tlangwal te chuan thui tak an zo atangin chu luite a chuan an pasal tha te chuan pher kai lal fanu te chu luite a chuan an zui nge ni anga in a phur po an phur tlang kher mai thui tak an kal nu chuan lal fanu ten ria mun an sual na masa mun an thlen chuan mei in chem na nu ma le lungko ve ve rin chana chol buk lo in zar roi to lam churon muin chulai munaria mun sual ve phota atuk var triana nu ma chu bi chun zom le ngal chu tum ranin ria bu kan sual ta bung zau khotlang walte ero an riana a hlata khreta chuan lungtian pasal tha chumale a ho te hi an ron nang ching man kherina rin om love chuti lai ero chuan bung zau khoram walchina lungsi thlenma rung luite fin tu ai te luite kam mun rem birulaya pasal tha chon nga kale anaw te mi som donin sajuk ka nge tumin ria munan suala lungtian tlangwal te hian rung luite an ron kaya ai te luite an zo ani chau chuan lo theilovin an in tong nge in arin om thei ta tlat bok lungtian tlangwal te hian khan rem chang chu hria ningat se zong ai te luite hi an ron zo sang anga cherisi kon re ka ron chuang chuakin setat muala naite in an khan khat chau nei na kul bang hrul maya an ron chuang chuak hlol theisia bung zau khua hi asana wangin kal khan hretak tan lo zong nai takalu hi ahar sare ngani bung zau tlangwal te po bu ka thu in ti an vor lai hloma pher kai khoram walchina ria mun sual an ni boka pher kai khuala rausan ani to nen sawa po hera ma hian atam nangiang rengani duma ngale sang to na po bukil chaklama buk bangata na anrin chan lunglian seidun mai ngeng chuan thudunin an thian te ti chu an lo beng khon ve kara chutianga zan leng hon ar khuan om vel zet ti phung leng soya an ti tlan nu chuan mutzai relin mani mut puan theu kai pharin mutzai an rel ve ta thuai hloma zing nilu alan de ta tu thuan barin pher kai khomong lam tui khur lui bung zau khuaten an khokianga luite lo luang tlang luite kharon tin zonin kalan ron siam vele ta thuaya an chak vak tlang boka pher kai khomong luite an ron tlak meu chuan cho chun bar hun ani der to a chu luite an lo thlen chuan nu mathar lam tak bung zau tlangwal ta chuan an mutatlat maya valu pa chona chuan wai nu ma chuan ka ngaya vati thalo em lungtian tlangwal te ba kan ni karing hau lo mai heng mi te hian he luite a hi chuan min ron tu te nu ma bak ron bi turan nei hau lowang sang to na sachang kan juk pal chu khan mi pathum vel chu an in chan nge ni in to na isoi khan kalo ria a han ti chuan sang to na chuan ani alom pathum chuan in chan nge takalom e khai pasel he luite hian kan khoram chunga ai te luite kha aron fin takasin ai te luite kan ti kha pachon lalfanu nen khan rung luite ne na a in fin na ka hril bak cheu kha luite ron fin tu mu emo ron zo emo in nei takem a khai pasel
he luite hian rung luite kha aron fin ni omin ku chona hian a soi taka sin kha taka ka sa chan na khan min ron pal chuak tanol khani tak tak kha alo ti ve ta ka chuan valupa sel luaya poin aril ru a seng hle ani ti amit meng nur tak nai ya chuan alang reng mai valupa sel luaya chu an chofak lai po chuan atong chuak hau lova sang to na le chona thu soya tangin an khuwa hi bi mek tu anom ve thei reng ani ti te thleng chuan ngai tua chuak ve ngalin ti mai chuan he nu ma hi kan hu chon thei lowang sang to na le du ma nga hian mi som hovin he nu hi bi chun zom sela an nu ma atanga kan khuwa hlat zong a hniak an chiani ngat zongin lo let le thuai in tu manga khuwa ka in thil om zia lal hnena in thlen ve mai aniang chu a han ti chuan chofak zo a chuan luitelama hniak in chia chu bi zui turin sang to na le du ma nga chuan tlangwal som rol thar chak thadeu deu tur chu thlan chua an rual ve ngal ta zata sang to na ten nu ma uluk taka an han bi ta ka chuan an nu bi tur chuan ai luite dung zo tur chuan an ti tlu tang nge a sang to na te po chuan i helovin luidung chu chobar zo vele zo ngal zatin sang to na ten ngun le zuala an nu an han bi chian chuan chung mi tenen po chuan an in za vel viu donin an hre nge a chak taka leng hon hun om vel zet an han zo tak ngata chuan luite mong lama thom po an hre phata sang to na chuan du manga chu han thlek ha in manga kan nai thla hretanga an tong kan hriat thei huna zanria bol lam le kan zan tum toina tur chu kan ngai tua zok mai don nia an chezia thui tak kan bi zui ngai po ngai don ani hi a han ti chuan du manga po in lu alo buk chil ngata heti mek lai hian bung zau lal in chung lama po mau char lal khual chinga mitir te chu tlai thim dona ruaya an ron lang ve hlola mau char kholal khual chinga hi bung zau lal dar lian kuala pa thian sabeng ni thin ania mau sen lal upa rei tak ani nuwa mau sen lal chuan adu sakzia lan tirnan a upamin hi khopera kai tira mau chara hian khomun satin ain beng belta ani mau char lal mitir pasal tha endovale anaute mi panga te chuan lal in lampan ding ngal nalin lal inalu andil nuwa an khuate an han soita ka chuan bung zau lal dar lian kuala poin ani takmo engdua karhla zansari te me ria ka kalnga ya lo pen chuak ta lop ni cheu chumo a han tia pasal tha endova chuan o han thian shrukin upa sang ru ma chumel ha chung hian i thal rim namaniang mo sang to nan ti hi a han tia sang ru ma chuan lu alo bu khum ngata pasal tha endova vek chuan nang zongin thal rim nam nu zui tu tur i nei tha e englovania kan local chan chu kan kho chak lam zu chip kholal lian khama khian pasal tha te anei shova in an hu hang po anana ro e ipa thian pa chi khur thaliam ta mai khan kan phalna lama sahau lovin an ron zen ve tong maya kai na pha pui liang khu male anauten an va not chuak dona in beina thlengin kai na pha pui po tluin kan tlangwal som thum don an tlua kan lal chuan zafa ka lu em a chum hleyang ti in mi puina dil turin kan ron ar ko chu long mai ani e a han ti chuan upa tele pasal tha te po an thu hriat chuan adeng dewani ngai turani lal chuan liang khu ma thiamo avahan poin avahan makte reng em alo ti chuai rai thunga pasal tha sang ru malam chu han hoin tho ka han la hala pasal tha sang ru ma poin thil ni phung lo man thiam thuin o han thian hru ka mau char pasal tha en dova chu han mel ngar chung hian zep thua cheng love hei kan pasal tha tele valupa sel luaya te
lungtian kholam panin an lo ram mudai maya eng tia han tluk pui chi nge ni don chule in ron kalna hla tham sia khua ala mi ti tham kan om der si lo nen beng si ka thu kan ngai tu tlana wangai mel vemo a han ti dam dapa pasal thaen do vachuan alo ni ve bok mo enga po chu ni se zan han riak te te ila kan lal nu chung te lam zai tur hian lamkal kan in tir chuak thowa kele tlangwal pakhatin in rammu tlangwal te chu kan lo nga kanga midang te ro nak tip nak thai lama kan khua an pan le mai aniang chu a han ti chuan pasal thalung lian chuan akal chan chu hlotling lova chuale atum bau lova ni ti po upa te le lalte po chuan an hre chiang kher mai laldar lian kuala chuan khalama kha chuan I thu thu ania kenin kan lo dang lawang cheu lo in dai zai ni ila nak tip lama in kholam pan le nga lo in kan tlangwal te nen in chuak le ngal mai tur la ni chuan tlanga pa kan khual pasal tha sang ruma in lama dala midang te kha kamul kil te in lama han sem som to zanria te bar zo lama ka in lo chuang kai le don nia a han ti chuan lal in atangin zanria bar tur chuan anin zui chuak ta dia sang to na te poin lungtian pasal tha chu male anaw te ria mun sual na kiang changel mun chu be chanin an tong tho man ngai chang rana nakina chuan lungtian tlangwal pakhat chuan pasal tha kan pasal tha ngun lian te chu an lo tlu fai phiar to ni lo mo ti chen chena an the me re ta tlok mai hi ril ru poin a thalama in a chelama on tamta ekati aron ti talang langa chuma chuan ringvak lo thum chu khian chu thilom the ani alom tat biala khan pher kai khua kan chimi dan khodang in an hriat hau lo tura pher kai khua kha minung pakhat po zu alo tur ti in thumin pe miau sia hria zong an la ron om nge hi karing tlatani dola in kan ar pachan that lai hian kiltina nor ron kan nilovang tila soithe nilo ta chu ni hi bung mun le bung zau khua te po run tur ati khamo alo ti ve chara rang to na chu na naw te chu zai zira tol hlatura hrilin chuan tom na mun chu tlang let liama tol kian sanin luite tui lo om na ruama ria buk po sual lovin mun rem laya mei chemin zanria an bol soka zanrian bol pe meu chuan leng hon ar khuan nu lamfe ani to me zanri ei sokin atuk jing tuk thuan turle chun chabar tur boksa vekin arem rema munna zongin an muta thuai hloma jing ni chuang main an en thak te chu bel nai le in an ni po chuak turin an lo in pu cha ve meka han khak le hlekin lungtian tlangwal te chuan nu chuan an nu zela an thom hre pha in an zui ve ta zela heti mek lai hian bung mun tlangwal rual te po pher kai khotui khur kianga aria mun sualin jing nilu alan de ta lungtian khuwa chu an pan le tangat ngat hloma zan reilama khodai thlen man ril ruk chungin man mo silo phim khur tak chuan an chuak vele ta an tum lok ange in ni atlaka zanre muthun aya tlai alo ni chuan lungtian khodai bul loka chuan bung zau mi pa fa te chiang kalin an khap fak to valu pa sel loya chuan pasal tha ro khuaya le aza ve in lalin laman pananga khodai fe ma tlangwal panga lo omula kuain ron hal hlu adon nia a han ti chuan in sik soi rem thuain zanlai ar khuan hun om vela chuan lungtian khua chu phim khur taksi chuan an ron pen lu ta chak hloma zan re wanglai taka lungtian zolbuk bok du maya chuan silai ron in chon ulin mi puinu naw thabar rol alo chua chuan lungtian lalpo akhum puya tangaron zuang tho thuain chuti lai chuan lu kalama chuan thom lo omin lal chuan tu tengei ni a han tia valupa sel loya chuan lalpa
ikhuaron runtu anron omtlat kongkharon son la inchung ko himna tur kan ngai tu ngai done aron tia lungtian lalpoin kongka puilam chu apan thuaya kongkhar han son tolpa chuan atu kholal chuan min ron lu chil ngot nimo tia kongkhar aron son tol chi mai chu lungtian lal chala chuan silai mor vot rai chuan aron chuk tu atarap maya lungtian lalpa chu han in ti pau khavin tu khuwa phiang sen chuan nge ka khuaron lu chila kami te chunga hriam lek ngam ta te hrep chule ngoi tak ro bung zau khuwa in ti mo kha ka u pasal tha ten an la ron rot simit khopang cheu a han ti tun zo rual chuan kut pha hlai hlep hlop hian a mui cha ve ber bur tak mai chu a ha nen aron ben chil ta sok maya patling kut thak ngat zong kum u palam to tan chuan din puya har sa niange chiang em mai chuan a chuat la ya nge mai a thal ta thak maya valu pa sel luya chuan thuk me kha han vur bel te u he lalpam ham tak hian ami khual te hi han mukim theise a pau hrongam zele mo chu kan en aniang chu anu puile afa te kha sut bana hian phuar bet bokula van lungami te ero laltuala lo khal suak thungang seu a han ti chuan bung zau tlangwal pakhat chuan tapa mei thol chu a han chok darin karlova meya han chem al ta hlua chuti lai chuan veng mong lama chuan silai lapuak thot rengin zolbuk riak velem lo pa ho tran kho thei an lo om nu lawangin veng monga chuan an in nor phat ti po a chiang reng mai valu pa sel luaya chuan lal in chunga tang chuan avan vor zongin asilai a han met puak dot maya silai mu chuan in chung di cha thatak po chu deng portlang zokin in chung lama ero tring noi le di noi atla ur thunga lalin lama silaya pu arwal chi chuan khomong lama tang chuan in kang thom ron ri chuak ngalin vengmong lama silai thom po in chak kang puak ri tuk chuan a hlia khu rang kher mai lungtian lal kun lup chu ne so zetaron kuai van vadak lop tu an oma wangin lalpo chuan nai set sota thinrim mitmeng sen vual tap mai chu ama chonta chung lo ma chuan per zo khu khan yeng poinge an khoi a han ti chang khol maya chung lo ma chuan chan na a mu lo awang chuan a kut velam chu phezokin lungtian lal beng chil chat chuan a han beng bur maya lungtian lalpo a bek le lama a chuat tau chorin a thlesok thei hial mai ring si lo fia nel om hau lo hian per zo nu naw te khan ipoyan sem ni min chang vat ro a han ti le chuan per zo wal upa chung lo ma chu bung zau tlang wal ta chuan an ron chel ta vata chung lo ma chuan bung zau lal min lo tuam hloma helai thleng thei tura min en kol tu thu cha za lo ila chuan lal thi sen kai ni mala ilu katan nge yang ti zui sha min lal tual lama pan san ta daya lungtian pasal tha tat bialale anaute mi panga te chu trang hlomin noran khir kher mai bung zau tlang wal te chuan hual tu ovin tat bialale anaute po an buzola akoto patran kho anni anin haibi khau lo bung zau pasal tha ro khuaya chuan pasal tha in petazo kula in dam khuwa sei jok tur a han ti chuan lungtian pasal tha chuan nai lo ve mi pa fa le arpa hlui senin dam rei antum ngai ne mo khonge khochan mi sang walten piel rala kan sal ni tur te liam puyang o a han ti that chuan lungtian tlangwal panga latang thei te chu anron dok chuak ta phut maya chu khera zong bung zau tlangwal te lo rin phak bak thil ani tlat bung zau pasal tha ro khuaya po lo person dor ma se adar velam chutat biela ralu lak chem chip chuan aron tai ka khloi tho mai chutaro khuaya lo in herle chuan tat biela chu a han bo chil ve ta tak takale lungtian lal tuala chuan
thir chang in khakri le mi paphan chang chin rol nen arita that maya tat biela zet zong pasal thakau ani na alo lang chiang ta ro khuaya chuan chol map lovin bo chil ngien ma se tat biela chuan ro khuaya mal pui chu achemin alo tai thler le ta hlok maya pasal tha ro khuaya point chu tiang renga a mel ma pa a boni chuan achana chaw jok thei ti hria in ading thuta tat biela point a ngong zon bo ruak chu alo vai ve pop maya ro khuayan a beidan a thak ta thut mai chu tat biela po a chi ai ve ta tlat mai ro khuaya chuan adar ru kau hok khopa achemaron sa phum tak thoya chuan ani point ro khuaya mal pui vong lian lai maya chuan adung zui zong in aral chemalo sat lut ve thoi boka pasal tharo khuaya me po arum ve hak maya tat biela dara achem lut ngur mai chu ahan kar sala tat biela point ro khuaya taksa a aral chem tlum vun mai chu ahan kar ve ngal sala an hliam in dim lo sak ve chuan laltuala thing thinua in an then dun chok choka patling beka than tui aluang zoya an nati mui asai hlok boka chutia thil danga kut in thak thei lova anin machon ngar lai chuan ro khuaya kut velam churon phechuak zokin tat biela thoka chuan thalfangaron chum lut ta thoi maya tat biela me upo tom to kin a ang chopa mengko kokin aral chem avon na kut chu thain a thoka thalfang burlu ngur mai chu phoi tumin patling leichara atal kual ta chiama ro khuaya chu theilova loading chuak pai chonin aral chem chuan tat biela rok hrui chu azai ta bor maya tat biela po leng orin akhur hluka alu ro khuayan a han tan meu chuan a tharavin a chua san ta ti hriat takina zoive tatnoka ro khuaya po amal puya tat biela ral chem labur ngur chunga loading chuakin tholoi chung chuan a han hoi chuaka lungtian tlangwal telu bung zau tlangwal ten an sa thang nal lai chu a han en kualdan dana nui sak pa hian a kena lam nge chuan tat biela ruang lu nei to lo chu rapin alua kut velama khai chungin ti hian misang vek a hnea a chiana misang hne na hla chu aron cham chuak ta lia maya buan ngen san thang zalang ka bilin nam sen rol kadan chermei choin walpan thunglu raksip ulo san thang zalang thunglu katane ahan tilia lia mai zong bung zau tlang wal ta chuan an mi tha te ruang rap betin an lu chung lama lekkan saka anron ho ta hlua mai zong lungtian nu naw lungtian lalmual sira an khal khom ta chuan thin lung na tak mitui tla zungin an lo thlir ve troka an wang khuwa nge an laina an thian an unaw diria mara bea oma an lu nun na nei to lo misang in sa in a han diriam kher zong munua manimol lovani ti hriat takin mei chiaten oimo taite ti in an mit tui luang kara mel mate chetla an thlira mipa in mit tui kara thinlung hliam sobul bulin an pet sai laka in do na rin chu azet hi zongin nun na hlutak a he thin zia lam ngai tua chu tlem te chawan ni le loisia mishing teril ru chapo taka zong mundang thil dang aleng theilo phuba thisen man pek na ti chau lo chuan in beina re ta chenga in ka nga in man kai tak duai zel sia chuan valupa selwe chuan khaile bung zau tlang wal te khan in kan ma bak in pani pathum kha han nor thuro ule nu naw tom him na turtal zu asak lo zong kuanun min dem lu tukange an pasal thate ral rel ang ema kan chet zongin mal kan som lo hlau dange tu na zong pher zo mi puite u thlamuang takin piel leidaya ria run rem toro in tharau bung zau tlang walten kan chua zalen to a han ti dapa
Pherzo valu pa chung lo ma poin amitha rabbet chunga amitha lulek kangin chunglam bo ruak mei khu in achil phui chu lam chu hoyamai mi chingin kapa tuna zong thlamuangin I tharau chol toro se kanu I mangai em le I fapa kanau po himdamin kakianga no me thlamuangin cholang che katan chiat na ra chuan in tharau a thla zalen ta si ti in aphun sepa valupa se luaya bok churon aule lavin khaile bung zau tlangwal te khan kan thian te tlu an omem liam te kha lalina ron zon lu ro tin lungtian mi ladam te zinga mi pa te khan in mi te ruang le liam hi han boy som ro he thila hian min dem hau suang cheu in pasal tha le in lalte upa te ro rel ten om tak chuan pherzo khuwa nungdama chuak chung ko khat chau da in an suat chiama lusei kara nun ron na ten om tak phu ba chu keni laldar lian kuala pasal tha te le tlangwal te hian kan ron thing chewani ti hi hriang cheu kha upain lian deuh pahnih kha in lo hmang ve mai don nia pherzo khuwa kha chuan tuna in chan ang kha mi puite in pasal tha ten pe ka nei in anral chem an barasin lungoi lo zirang cheu in pasal tha te in lalta du ang kha chuan che tho ngatila nungdama chua kan nei hau lowang cheu khongai na lainan na hi in thin lunga khan thre thiam tong cheu ti in lal in chung lama chuan alu santa heti mek lai hian sang to na te point chun en lai zonga an ma ami te chuzuin zana an tol hlat san le thina an su khle ka zira an khuwa an pan le pan lo an hriat vele an ni po ngai ngamin anom ve thei chau don sia du manga te re theilo ber mai chi ani ve rol nen bo chila tha mang thak mai du to chu anger tlun ro to a zahlea le sang to na chuan an la khap thei ram chu ni bere chumi zan chuan lungtian tlangwal te ria buk chu maktak main sapuin avel zan khuwa pasal tha chu ma po mi le sa mi huai sen fam kim ni bi khek lo le hemi zan hian lungtian tlangwal te chu chin khat po an ching lo ani ber mai sang to na te lamero an tluk zal na mun thewa tui taka mutlangin khofing cha ma in sang to na chu atho chuaka e ronga bol ngal mola e ronga bol fel to nu chuan a thian te po lo tho chuak ve sapin rol thar ten an pasal tha rong lo bol fel thlap to chu an mu chuan an zakin an in kil toi hle maya sang to na chuan chu alo mu in e khai in kil toi nan mang reng su ka zan mun mutu a theilo phengin rong bol ka tran ma ta mai ani kha in kil toi na ta na man na chi ani hau lovania ati chuan rol thar te in tharun na po a chok ani mana hlim takin an ti om ti in an phengal sanga lungtian kholama po pasal tha ro khuaya ain hliam nat e ma wangin kholam pana khuwa chu chua san ve ngal mai theilovin lungtian bol pu chu zong chuak thuain lungtian bol pu point an khoron lu chil tu te chu hlauru tak chungin an hliam tuar te chu an kol ngal thuaya valu pa sel lue chuan khaile kan thian tluta te pathum kha helaya hian kan zal mayanga khuareya an ru ro zong kan lalale mai don nia ti in tlangwal te po ti tur tul ang te an han ti zo chuan lungtian khuwa chu man mo takin an chua san ta thuaya pherzo valu pa chung lo marot na angin ai te lui te chu an mi hliam te ron zo puin thui po kal lovin chumini chuan ria buk an sual thuaya hadaman mamo ani ti chu an hruai tu te chuan an hai hau lo bok heti mek lai hian sang to na te poin an hlau ang nge in lungtian pasal tha chu male a ho te chuan rung lui te chu zo chovin sang to na te ria buk hlui chu an muta thuaya chu ta ria buka chuan ria tuma an in puwa chairo sang to na te tan chuan lom omatling thung sia
sang to na chuan zahleya chu han mel ralin khaile leya kholam panin tlan tanal nalla lalle pasal tha mun ngak te han rilla lungthu ko na khan lo chang sela keinin rungluite hi zo thla in malta muala changle chura be ai muala changin kanron nai chilve anga kholama changin setlat mual ron khar thung sela heng mel ma te hi kan rep fil fak thayang a han ti chuan zahleya po chu chak takin kholam panaliam nuwa sang to na te po muang to lovin rungluite mong lampan chuan an tol liam ve ta thuaya zahleya po chak takakal ani boka ni in sukchen vel turat langang kara ala herliam san lo ti chuan kot chualung do chu chuang chuak hlolin chol khomuang to ran lovalal in lampan ding ngal nal nalin kho chunga lut ngala lalin chunga lu adila lalin chung a han lu zet zong lalin chunga upale lalta chuan phokra chunga lo mel ka hau lomin upa rang ru ma chuan zahlei eng thu hla ngai ron ven nana I thian te mel la kan mu si lo le alo ti chuan zahlei a chuan khua ron kai chan le alet le chana han soi tak zung zunga chuan lalle upa te chuan he pet soi lai lain ngai tuana an seng hal ta thuaya laldar lian kuala chuan khaile tlang au pa tlang han aula kho chunga om tlang walten katual ron moi rang ro se an ral thuam fam kim nen a han ti chuan tlang au pa po atek chuak ta nala karlova tlang walte le pasal tha mun ngak shan noka pasal tha wei thalam to te chu lo chu khom thuain pasal tha shan noka ho chuan man mo takin setat namual lampan chuan tlangwal somni rual te chu an tlan liam ta thuaya chhun zom le zel tur